China in US Vuah South China Sea nuclear warhead Vuah Theih ballistic missile pahnih akap Chhuak ziak tu city lalrin oma US chuan South China Sea tuipui chu international water tiin turampo in zalen takin an paltlang thei turani tiin a INDO longlian INDO thlawna phur le spy plane en thlatu thlawna chu South China Sea tuipuya le boruaka a chet vel tir renga hei hi China chuan adu lo hle ani South China Morning Post CHANCHIN buina ziadanin China chuan US en thlatu thlawna pahnih Lockheed Martin company siam pahnih U2 spy plane pahnih te chu China hovin anma ni du dan anga no fly zone an lo siama a thlo kwaltir awangin chumi du lo zia entirnan intermediate range ballistic missile pahnih DF-26B le DF-21D te chu South China Sea tuipuya akap Chhuak ati DF-26B hi aram thlang lam kinghaya tangin Paracel Island akapa DF-21D chu aram chak lam Zhejiang atangin akap Chhuaka Hainan province le Paracel Island in Kara akapani heng missile te hian US spy plane pahnih te chu ka fuan tumem ti achiang lova ma se thil chiang tak chu US vaunan le ti thaina na aka ani DF-26B le DF-21D te hian nuclear warhead le conventional weapons an phur theia lau om tak ve ve an ni hetianga an ka chan hi China military chuan engma an soi du lo DF-26B hi intermediate range ballistic missile ni in kilometer sangli mel sang ni zali somriat panga athui kap thei ani a naval target b katana duan ani Soviet Union chakwang lai le Cold War lai khan US le Soviet Union in remna angin siam le phal anilova ma se an in remna chu US chuan nikuma a chua san mi a Russia alom lo hle DF-21 hian kilometer zariat chuang aka phadai bok khovela anti-naval ballistic missile masaber ani a hetianga South China Sea tuipui zol duaya an missile an thlo tir ta fuwa hian South China Sea chu Indo ti chuak thei khopa boruak lumzualna the hotspot of Asia ani mek ti achiang hle ani Philippines chuan China in an kapani chuan tranpui tu turin US military le naval fleet an hrila an ko thuai tur thu an soi People Liberation Army PLA te chuan thotran nia tang zir top nia live firing drill an nei ti soin South China Sea tuipui vela chetla tur te fim khur turin warning an lo peto ani thatira US Health Secretary chuan COVID-19 chungchanga Taiwan atlo khan ti thaile vaunan China chuan Taiwan tuipui le thliar kar an redar ne na an ven him china Indo thlo na alo tir lu zuai to a ma se Taiwan ram riveng tu te hian in kut palna om lovin an lo kir theya hetianga yellow sea le EC vela Chinese military technology hi tun hnaya azual hle ani China chet vel dan chu aram then om le US chuan ngun takin an thlir renga Vietnam Brunei Malaysia Philippines le Brunei ram tenen tuipui in chu an nei renga wangin le China apong por zual zela wangin South China Sea Indo na satak thleng turin an chhut thinani China che dan hi Vietnam chuan ring hlelin India abe thameka China le Pakistan tangdun angin India le Vietnam ram te hian tho dun na tur an ruwa man mek ani Vietnam tonga phulam anti Chinese tonga zongjing thliar kar chu anin chu mek mun ani a Indian Foreign Minister Harshvardhan Singla le Vietnam Foreign Secretary Pham San Chau te chu mai chana anin kom to a tin Indian External Affairs Minister S Jaisankar le Vietnam Foreign Minister Pham Binh Minh te po an lo in beto bok Vietnam chuan China in Udi Island vela A6 missile ka mai thei tur China ramin a chhop chu adu lo hle a hei wang hian China do ra lian zel tur ven pui turin India abe thame kani kumsom pathum liam ta khan Vietnam chuan India atangin RALTHUAM te naw patrol boat ilo US dollar makta duai za vela lei chawa ma se sangni som pali tanga sangni som paruk khan India missile thatak BrahMos le Akash te chu lei alo tum to ani heng missile te hi India le Russia scientist te siam ani awangin Vietnam hne na hral chu China min mei vengin adu lo ani
India ram oil and natural gas zongpol ONGC chu Vietnam chuan an ram hnai South China Sea tuipuya oil le natural gas lai chuak turin asom meka heng te po hi international politics thil vek ani Vietnam hian South Korea le Japan te po asom theya mase ONGC kher asom chan hi aril hle sang ni somni pakhata 13 Vietnamese Communist Party meeting a he thil hi uluk zokin soiho antumani tin India hian abung ruate hi South China Sea tuipui kaltlangin US dollar tluk le ding on zahni vel athon chuaka chuwangin South China Sea tuipuya Chinese pa loki nokemo tal hiar tir chu adu don hau lo tia chiang ani China hian Thailand rama Kra Canal chu longlian kaltlang thei turin buat sai tir atuma chumidan nan India chuan Indian Ocean Bay of Bengal tuipuya Andaman and Nicobar Island a in chek ve in Strait of Malacca chu zalen taka kaltlang thei adu don ani Pentagon chuan China ram chunga company somni pali zet chu China military thopui tu ti in a hrem meka chung company te chuan China du dan vekin na an thok thina pu anni Zhao Lijian Chinese Foreign Ministry thupuang tu chuan US in enthla tu thlona iutru atir chu boruak tilum zual tura in run luina thil ti ani ati a China la in aircraft carrier killer anti INDO thlona phur treu longlian ka pil thei missile pahni te chu an chunga alo thlotir fuwa mai si US le China boruak hi adai thei me ulo ani e tukina Chinese RALTHUAM kumsang ni som pahni a US embassy Beijing khopuya sahimna zonga tlan lut ambassador Gary Lokan alo chan himle aruk te a US a alo lak lu chen guang chen chuan Republican National Convention a thu soin President Trump chu a thlop thu le ama anga sakho zalen nangai sakle human right ngai poimo mi an om lowani ati chengguang chen chuan China Communist Party thu nei tu te chuan sakho zalen na an du lova mi soi sakle ruk bole zela in khung chu an thu pui berani ati video dang en du tan description a link kada e ole tuntuma tan chuan kan du tok le photanga ka video min lo thlir sak tu te in zawa in lom thu ka hril chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngai nom jok ronti chhuwa le kan tumanga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hun man nuam vek ule